medical zirlai sunitai chuan tlangwal house pakhat medical record chu chiarin chu tlangwal chanchin chu makati viau maya tlangwal chuan a hriana hlo thinin minute som panga chung bak thil a chin chia theilova minute som panga ral chuan a hriana bole thinin sunitai hian tlangwal danglam bik chanchin chu ngai ven hle in am professor chu azota an professor chuan thataka hrilin minute som panga chung chi a thil hra thei tlangwal chu tlangwal sumdong hausa sanjay ani thu hrilin a hriana a hlo thina wangin a hriat du te chu a taksa a zia thin thu soin lekhabuwa a thil hriat tur a chin chia thu chu a hrila sanjay chuan poikhoi anei thu hrilin police lamin an chui mek thu chu a hrila sunitai chuan sumdong hausa sanjay chanchin chu ngai ven hle in zir chiana tumta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham ang u sanjay chuan mi pakhat chu zong chuakin a soi sa hrepa a hriana a bolo nan chu pa chu thatina tha alak saka chu pa chu thataka chin che in gajini number chu anei theya a hriana bo to chu ron let le in gajini chu a hothar viau maya a thin rim em awang chuan a hun kal to awang chuan phubalak adua gajini chu thatum ve rengin a hriana bo thin ero a boi thlak thin khop mai sanjay an a thata ruang chu police lam chu mu in inspector arjun chuan a thatu hriat tumin nu chuina chu a tran nga la gajini poron thlengin anaw pakhatul thia oma wang chuan ama thatum tu anom ti chu a hra thiama ama thatum tu chu tu poni se zon chu ama saka tha ma saka tum ve bok atuk zing ania sanjay chu ma taka harin zanlama thil thleng engma a hrelova abang vela thilin tar chu makti in baruma chuana luta ikor phel rotin ziak chu chiarin a phel nga la abial nu a mangai em kalpanai chu tha ani thua o ma in ziakin sanjay chuana hun kalto a hre chuak le a mangai kalpanai chu gajini an a tha sakti hre chuakin a hriatna chu anei kir le a phubalak tum chuana thinrim thar le ta ani sanjay chuan a doctor mu tumin damdo in lam chu apana sunitai khan lo mu in biaka du thu chu a hrila sanjay nen chuan in komin sunitai chuan I thianu kania min hriat reng nan thala roti in a hrila sanjay chuan a thala sakin sunitai chu a chin chi a sanjay chu ho in minute som panga chungchi thil a hriat theya wang chuan anota thil chin chi ho chu keulet le in a thinrim na chu anei kir le a abial nu a mangai em kalpanai phubalak tuma a in seru lai chuan inspector arjun kharon thlengin sanjay chu ni khoshelovin aron khoya sanjay chu phur hlomin tual tha mang anga chuan angaya abanga thilin tarte chu en sakin sanjay diary chu a muwa arjun chuan sanjay diary chu a chhirta ani hun liam ta lo langin sanjay chu sumdong hlotling le ho satak ania air voice company chairman ni in mi zaka le ho sa ania an company factor chuan nula mel thale piannal kalpanai chu ambe seya kalpanai hi meiche chalo le him thei tak ni in mi thil siam a fak ve thina acting a thiam em awang chuan eng po fak ve thinin a pian le mel manga eizong ania sanjay naw te chuan ron mu in kalpanai chu tho ho puya an soma kalpanai pu te chuan an impiak na chu lo ngai tharu in sanjay bial nu ang chuan a oma sanjay bial nu emo anti taka chuan kalpanai chuan du sakna dong nga lin an pu pon na ma ai na sa in anga event pha ta ani kalpanai chu sanjay bial nu anga ngai ania sanjay chuan lo ral khat hriat ve in alom lo viau maya kalpanai chu va mu in me changai nat om tak ani ti a hria a kalpanai chuan mi hausa sanjay chu lo hra chuang lo vin sanjay chuan a voi khat mu na atangin angai zong ngal ani
Sanjay chuan a hna thok ve zelin kalpanai hnen a chuan ani na hril du lova kalpanai po chu mi pa ngai anga ngain Sanjay chu a kom ve zela an pani chuan in kom ngei tual tualin Sanjay chuan kalpanai ril thiang him tak chu angai na viau maya kalpanai chuan ngai zong anga la en lovin Sanjay ero chuan angai zong to khop mai kalpanai chuan pu chuan kovin an maloka kumthar party an nei tura chuan ibial pa Sanjay ron kalpui ro ti in pu chuan a hrila Sanjay bial nu ani lo baka Sanjay melpo a hrelowa a ril ru chu ha ve hle in a do soya wangin kalpanai atal boi tran ta ani kalpanai chuan a bial pa Sanjay le matrang tur chuan Sanvir a bia in Sanvir chu a dan tur a hrila Sanvir chuan lem chan thiam lo hle in Sanjay chu aron lenga kalpanai chuan Sanjay le machang tur chuan lo somin Sanjay chuan a lo rem tia a mangai kalpanai awangin ama le machan tumta ani Sanjay chuan ama lem chu wachangin kar changkang takin party na hmuna chuan akala kalpanai chuan tu kar tak khoang motia ngai to in Sanjay chuan nu chamrun tan nuai nga a donate kalpanai boss po lo lom hle in kalpanai ero a hlau thonga party a zo nu chuan basa ho in Sanjay chuan kalpanai chu a mangai thu a hrila kalpanai chuan na chang theilovin a ho sana Sanjay chuan min chan huna kani na dik tak ka hrilang ti in angai tu abok Inspector Arjun chuan Sanjay diary chu ngai nom ti hle in mi hausa le fel ni chung sia tual a thana chan chu hriat chu atuma a diary danga zon lai chuan Sanjay chu tal chuakin Arjun a be nga la tha atum lai chuan a kong kharon ri in Arjun chu a khong bova a assistant chuan ron mu in a doctor te aron hroi thu Sanjay chu a hrila Sanjay chu ngai to omani lo thu in a lo changa Arjun chu khong bo manin a mangai kalpanai thattu gajini chu zon chu atum le ta ani Sanjay chu ang gajini chu chui zuin college function a tel don ti chu a hria a thangai tumin a mun chu apan ve nga la gajini tha chu lo lak sakin garasa chuan a nga ka gajini chu kholin in hnuai a mulok cheka du ti in a khola gajini chuan a naw pakhat tirin Sanjay chuan a lo thata ami tha chu gajini ani lo ti hre chuakin gajini le anaw te chu an ron chuaka Sanjay chu tlan chengha lin a bial nu phuba ero ala la theiri lo ani Sunitai chuan Sanjay chu a chena ina vakal chilin Sanjay ero alo om lova abanga athil zia chu raple in Sanjay diary chu ala a Arjun thom chu hria in Sunitai chuan a chua chuti an boilai chuan Sanjay alo thlengin Arjun chu man tumin na uma Arjun chu tlan chia in motorin asuluma Sunitai chu le in mi kara Sunitai chu abiruwa Sanjay chu va mu in Sunitai chu na thian ani thu chu alo hrila Sanjay chu bumin a diary nen chu na tlambo theita ani gajini chu anama thatum tu anom ti hria in a mel mate chu amal te te in a that zela Sunitai khan va mu in Sanjay an tha che atum ti awa hrilin Sanjay ni na chu awa hrila gajini chu thohuain Sanjay chu alo hrana sa viau maya mi ang manglo chu hlaudu to lovin Sanjay chu engtina motak ti atum bok Sanjay chuan Sunitai chu zong chuakin a bumti a hre chuaka Sunitai chu an hostel lama kalchilin a reka Sunitai chu tal chuak thein Sanjay chu ana uma ni masala police lam chuan ron manin Sunitai chu a hima a thian tenen chuan Sanjay diary chu an chirta ani Sunitai chuan Sanjay diary chu chiar zelin a chanchin chu a hre theia kalpanai po chuan a hmangai na chu lo chang le tin Sanjay chu aduwa Sanjay hna chuan a chungte mambo sum a tho chu ma chu pasal nei ala zuam lo thu hrilin Sanjay chuan ani na dik tak chu ala hril du lova kalpanai chuan mal som na dong zelin Sanjay po chuan a pui ve zela mira theitak anga langin a hnathila ni som chunga zinbowa ngai awang chuan lam siamin anu dam lo en kolangai thu chu a hrila kalpanai chuan khongai na kar hralin Sanjay chu a kar hralna poisa a peveka inu en kolnan mangro tia hrilin miril rutha kalpanai chu Sanjay hian a hmangai to khop mai
hun pa ngaya chuan Sanjay chu police lamin an mana finfiana thatak nei lo ma se tual tha tum anga an ngaya wang chuan chui chiangin Gajini chu an chui thlenga Gajini chu an ron mu in Sanjay chu Airvoice company chairman ani thule ril rulama rual ban lo minute som panga chunglak thil thina ni thu chu aron soya Sanjay ukil le assistant chu an bel chuakin Sanjay chu an danang khapa silai license nei thu soin an ron la chuaka Sanjay chu enkol ngal ni in Gajini te khan an ron muwa hriatna nei thalo Sanjay chu a hriatna nei chun no re saktumin ataksa ta tu chu an ti re sak veka Sanjay apartment po chu thian fai vekin Sanjay chu mi ale zuala an chuata ani Sunitai chuan Sanjay zin thlengchi diary a chuan a inziak ti hria in Kalpanai le Sanjay te chanchin chu a chui chiang zela Sanjay zin hlanin Kalpanai chu rela a chuanga me chano pang pakhat Gajini nauten in zuar turan ruk bo chu mu in Kalpanai chuan a chana misol ho chuan khoitum ma se rela chuang sipai ho chuan lo chanin Gajini yana man ho chu a chan chuak veka Kalpanai wang chuan me chano pang tam tak chan chuan ni in Gajini a chuan a hoviau maya Kalpanai chu thangei tumina apartment lama chuan an lu chila Sanjay jin polo hoto in Kalpanai chu mu tumin apan ngala Sanjay chu mu in Kalpanai chu Gajini ti in a bengbula ashila Gajini chu na kong dal tu Kalpanai chu that ngalin Sanjay po alua vok chut na thirin a chua Sanjay chu na hriana lo vekim minute som pango chungchi thil a hre theita ani Sunitai chuan Sanjay chanchin chu hrevekin misuala ni lo ti chu a hre chuaka Sanjay chuan engma lo hre to lovina ta tu la chu Gajini khan ati re sak veka a thil sin chia zongzong chu bo vekin Sunitai chuan chunga thil thleng dik tak chu a hrila a diary chiar sakin Kalpanai thina chan chu a hrila Sanjay chuan phubala ka tum le ta ani Sunitai chuan Sanjay chu puing Gajini tha tum chuan an cha chuaka Gajini nauta chu Sanjay chuan da travekin Gajini chu a muwa Sanjay chuan soisa hrepin Gajini chu a thata a bialu a hmangai Kalpanai phuba ala theita ani